Chawngmawii Hrangchhuana thawnthu hi chiar tuan tam tawh hle maya amara chu tuntumah hianin karon thar thaw ve reng duwa chapzar puta te pawh khatiang taka lar khanin anon thar thaw le ania chuwan tuntumah hianin an chanchin hi karon chiar ve le dawn ani hmanlai hianin khoinep chia nula le tlangwal Hmelṭhate an Hmelṭhate wanga mingthang em mai an oma khopa khat zoka nula chu Chawngmawii ania ayep chia huwa tlangwal chu Hrangchhuana ani thungani hemi te panhi hi aruk te in anin thria anin hmangai em maya khokhatha omtlang ni silwa hetianga khohrang ve om in hmangai hi thil ol ai lo tak mai ania achan chu khuwa le khuwa indo mai theidin hmuna ding an ni renga wangin anin to ngai zen lawani nima chela Hrangchhuana hian arukin Chawngmawii te khuwa hi atlo fo thina atlo jingtul tula angam patial tiala a ho pain panau pang emo mai chenau pang emo aru ho zia mai thina chu mi thu chu khuwa mi ten an thriat chuan an ngai poimo takle maya ti chuan an khuwa chu kulin an hung chuak ta vek maya kul bang bula chuan khuwa a lut le chuak te ke hniak mu thei ngei na turin vut an phul chuak vek maya kul veng tu ten an khuwa rukru an lu le lu lo olsam taka an thriat theina tura anti ania Hrangchhuana chu mi fing tak rem hre tak mai ania Chawngmawii te khuwa alu don chuan kul chu nungchon zonga panin alu thina chutiang bok chuan a chuak le thina kul veng tu te chuan rukru chu a chuak lam ani hi ante thina nungtol zonga a chuak lam an han mu chuan khuwa rukru alu tani antia an zong chiam mai thina ma se Hrangchhuana chu alokal chuak dai to thin chumia phang chuan an man chuak hlei thei lawani Hrangchhuana chu a fim khur lo tiala zan khat chu van duaina atok tak lau maya kul veng tu te chuan an man ta an phuar hlom tareng mai ani kholaya chuan che thei lek lovin an da ta an kholal chuan an khuwa chuan nula tu emo Hrangchhuana hmangai tu aruka lo ngai tu an omani chuan chu phat san tu chu nu chuang ngei tur ani ti thupek asiam ta athi dan tur chu hetiang hi ani Hrangchhuana chu ajang thala mutirin nura zongin kar kalakin an zo chuak vek turani chu tlangwal tan chuan aza thlak le don ani ti chuan nula te chuan amalte tein an pon fen hlimin music takin Hrangchhuana kar kalakin an zo ta a then te phei chuan an zun khum nge a Chawngmawii zo hun alo thleng ve a malam chu a han pan ve boka ma se Hrangchhuana bul va thlen chuan kar kalaka zuan hekin a chunga chuan a bok ta thlop mai ama puan chuan a huwa duat takina poma o kadu ber chuana tin a thap ta liam mai ani Hrangchhuana chu ti hlum turin a chung thu an rel ta na sat takin an soisa an thata alu chu kul kongkabula thingler sang taka Mizong mu thei turin an tara chir diakin a maya te an thea Chawngmawii chuan a khongai em maya tui kengin thinga chuan alona a hmangai Hrangchhuana hmai chu a phi fai sak thina tun hma poin Hrangchhuana chuan an lamananga an la that mayang ti a hlau thong thin renga Chawngmawii hena po man kaloni a min that ta ni chuan kalu hi kanu le pa te nena lo thlen nge yang che kanu le pa ten lo man pek iru chuan kan peang che anti chuan kathul chunga khan la hlum kada chu idil don nia tin alo hril diam to a hun rem chang a mu vele Chawngmawii chuan Hrangchhuana lu chu ala tha aruk tein Hrangchhuana nu le pa te in lama chuan akal puita in awa thlen chuan kongkabula tangin chuan nu le pa te kong miron hon te in kongkabula hi mangai Hrangchhuana lu karon thlene ti in awa hrila Hrangchhuana nu le pa te chu an lum ngai lena chungin Chawngmawii thil ti dan chu an ngai sang le maya chuti an fapalu aron hon chu an lom lea in chunga chuan an kaulu ta lom mana enge pek adu ber seiturin antia Chawngmawii chuan thil te tham tak Hrangchhuana thula
la hlum adu berani ti a hrila Hrangchhuana nu le pa te chuan chu thiang thil te takte a han dil tak mai chu mak an tit le maya Hrangchhuana thil nei hluber thi hlum ani ti an thre si lova phal takin an peta Chawngmawii chuan chu thi chu a hmangai Hrangchhuana hriat rangnan a kol ve ta ani nima sela Chawngmawii limni chu a rei lo hle mai an khuwa mi te chuan Hrangchhuana luala anu le pa ten hena a pe ti an hriat chuan Chawngmawii chunga chuan an thin arim tak le maya an that ve ta hala hemi te pahnih in ngai zawng hi an nun a toy hle a nima sela an in hmangaihna rin nom tak thlarau chu voin ni thleng hian ala nung renga zan thiang taka vana arasi eng tak pahnih i hmu thinanga alian zawk le eng zawk hi Chawngmawii Venus ania ate zawk le eng lo deuh zawk hi Hrangchhuana Jupiter ania tun thleng hian arsi ngai zawng te ania in hnai tiala an om i hmu thinanga in Syria la an om chuan an in di an ti man lai chuan tlangwal ten Chawngmawii le Hrangchhuana in di zana chuan an ngai zawng te chunga lothin an tumna chu a thlawn lo ani an te thin ani ole to pa hian Hrangchhuana le Chawngmawii te in hmangaihna thawnthu atanga phua chuak ni ngei tur an hla karon play dona ilongai thla chuak don ya an sui lu thang van sanga moi takin an enga ma se an ni zong Chawngmawii le Hrangchhuana an ni nia ke po ka taksa hi thlara wa thlak danglam ani huna chuan vana moi takin kalapar fulve anga chuti huna chuan mangaihna hian min tina le to ngai lawang thin lung atang a chuan mangaihna dik tak chu tuima tal chuan hluna chang a ron hreve nge yanga chuti huna chuan mangai tu ngaya ka hre omna hian hriat reng a hlo to ton si lova ole thian thu thil thar tho kan han sui ta karau rawa chuan kha hlai nga ngai thla khan engei ngai tu na lom ve ka hrelova ke chu ka ngai tu na kal thui kho mai ani en nakina chuanin kan hmai na hi tu ema chuanin ala hra thiam venga maro chu kan thi nuwa chuan eng ma kan hmai na le kan thil ti hian thriat reng a hlo lo hun te po la thleng don ani chuti hun chu ingai tu venga em ka hrelova inuna khalin han ngai tu la mi tan eng ang takin nge lo tho ve chun te tan khan eng ang takin nge lo tangkai ve ti te po kha han ngai tu ve langin te chuanin inuna thalo lai te kha han siam thala ke po in siam that ngai ka ti kho maya kan thi nu hian kan chung te le kan thian te hian in min rel mayanga ani kha chu abul oma hre om mai ti in an la soyang ti te kha a hlo omani chuwan chuan kan thian te jing kan nun dan te kan om dan te kan chung te jing kan om dan te kan film khur angai lein ka hiani nakena kan thi nuwa kan chan chin te hi hriat reng tlak alani ngem ti te hi kan ngai tu angun angai le mai hriat reng tlak le bel chian dolanum itum thewang u